Chibaivek ule TC zone moya government Chaltlang Higher Secondary School a mathematics zirtir tu kania tunlaya coronavirus wangin school tran hun pa nga ya kan tran theilawa chuwang chuan mizo class 12 mathematics zirlai te ta na thil hlok thlak mani in atanga an lo zir theina te po ani peisein an crash course ang te po ning chu hmuna classroom kan zir tak tak ma a an lo mel hriat theina atan ti in mathematics class YouTube da turin an ti vachin kutumania avoi khatna turania fel lo lai po tam tak a omin karinga chung te chu rengin mani in sit tak chungin kan ti ve don chin ania classroom mathematics chuan kan zirlai bul ber tura chuan relation and function ania chu relation and function ani masaber in relation kan zir tran do nga relation hi sethiam tur chuan masaberin class 11 a te set kan zir to kha set kan zir to kha kan hmang tangkai do ani set a chuan intinan set a hi 1 2 lo ni ta se set a 1 2 ni chuan a cartesian product a cross a kan zir to kha han ngai to let chin tai la 1 2 into 1 2 mo 1 2 cross 1 2 chu 1 comma 1 1 comma 2 2 comma 1 2 comma 2 hi chu kan la khiat thiam vek karinga masaberin 1 comma 1 1 comma 2 2 comma 1 2 comma 2 multiplication pa ngai ang han ngai to tai la 1 in 1 multiplier 1 in 2 multiplier next 2 in 1 multiplier next 2 in 2 multiply chu tiang zel chuan aron chuak ta ni ti chuan relation chu a definition ni ta chu relation hi r in denote taila r in denote taila relation chu a relation r is a subset of a cross a cross a kan ti chu hi nia r is a subset of a cross a relation chu heng ho chunga mi hi ani don ti ani chu a hi ta hian example a all sum ber turangin element pa hi lek kan hmanga chu 1 true ania a hi eng poni thei entinan 1,2,3 poni theya a hi 1,2, 3,4 poni theya engpo a hi eng poni thei a hi atam chuan a cross product a cartesian product hi atam zel don ti na khani mai ta ni ti chuan relation kan zia dan tura entaila lahu pha kan sia if a comma b belongs to r a b te hi r on ta se then we say that a relate b emo a is related to b te po ni se chu a relate b or samsung in a r b kan ti mai ta ni chuan anexa if pakhat na if a b does not belongs to r a comma b hi r a omlo ta se r kan ti chu nge relation khani r a omlo ta se then we say that a is not related to
B ni vele mai A is not related to B chu A is not related to B kan ti mai yang kan thi mang tro hei lai apek masaber hi han revise le lok donila relation to R in kan dinota relation thiam tu chuan set kan recall langa set a ya hian kan example a khan 1 2 kan la a chu A cross A equal to A khani like A hi cross A thau kha chu A cross A chu A cross A chu 1, 1, 1, 2, 2, 1, 2, 2 chu heng ho hi ni a ti chuan relation to subset of A cross A relation kan ti reng chu mi chung mi vector hi ni no A chu kan so yang khan 1 2 kher lo pa 1 2 3 4 5 te pon ni the ni chuan pakhat na if A B belongs to R then we say that A relate B or A is related to B emo tiang kan denote A R B kan ti thina ni chuan next if A B does not belongs to R then we say that A is not related to B zia chu ta hian kan denote na ve tu chu R thai chet ani mai A is not related to B mo chuan hemi zia chu engin ni tang if A B belongs to R helai example hen en taila 1 3 omem hi R khalawin ta se 1 3 omem ta hian omlo chumini wangin 1 is not related to 3 tina ni mai kan chiang tro chuan en le taila hei chu thai che taila ta hian R tur R kha hi ni ta se R tur enge 1 2 chiang sa hi ena 1 2 belongs to R 1 2 hi sa ti kan mu sa kha ni ta ni chu 1 2 hi R a chuan 1 is related to 2 ti na ni le mai kan se thiamang tro kha song kha atira kan shiat masak tura ta na poimo chu ni ta sela he chu kan ra bange ta kan khan tuna hian relation chunga anoma function chu kan thai se de thine ti chuan next domain and range of a relation domain and range of a relation and endoni domain and range of a relation chu engeni ta ang example hangin in silfia daw taila sa ome example a hi 1 2 3 up to 16 nita sila R be a relation set of all A B such that B equal to A square A to 1 2 3 up to 16 R to set of all A comma B such that B is equal to A square nita sila sumita chu nghe ni thiang kan ti chuan i han ngai to donila A B R to set of all A B mo chuan B chu enge A square ni ngai B chu enge A square ni ngai ani chuan ta hian B aya 1 la taila A aya 1 la taila en tluk thei tro chumini wangin 1 1 om thei ti na kan the thiam ang tro chuan next B aya true la taila hemi set element en chung hian 1 2 3 up to 16 ami khi true hi eng square harmonium ni lo tro
chu wang chuan bi a chu engma kan lak the om lo 3 en taila 3 hi eng square moni them thei lo 3 chu eng square mani lo hemi element atan hian chu vai om thei lo 4 bi a 4 en ang o bi a 4 kan en chuan a enge mola taila chumi square chu 4 ni them ni thei 2 square kan man tro chu wang chuan next element om le tur chu 2 4 in don tinani chuan kal chho zel ila 5 bi 5 laila eng square moni em ni lo bi 6 lai eng square moni em ni lo bi 7 laila eng square moni em ni lo bi 8 laila eng square moni em ni lo bi 9 laila eng square moni em ni 9 is equal to 3 square sorry ni mang khan pina oh bi 9 ani chuan 3 square chu 3,9 inani le mai chuan 10 eng square moni em ni lo 11 ni em ni lo 12 eng square moni em ni lo 13 eng square moni em ni lo 14 eng square moni em ni lo 15 eng square moni em ni lo 16 kan en chuan eng square nge 4 ta hian 4 om tlat chu wangin 4 16 tinani chu tini chuan relation set of all a b such that b is equal to a square kan ti ho zong zong chu 1,1 2,4 3,9 le 4,16 te hi a set chu an ni ta ni chuan chu ta tang chuan eng hinge a domain a eng hinge an range ti kha kan hriat le tur chu ni ta a chu complicate dewa a definition a soi ai chuan domain kan ti ho chu heng ho zong hi ordered pair a ahmalam ho zong kha domain an nia ordered pair a anun hung ho zong hi anun hung ho zong heng ho zong hi arrange kan ti chu ni mai don ta ni chu tin chuan therefore domain of r chu nge relation domain of r chu ama sa ho zong 1 2 3 4 eng ho hi domain no chuan range kan ti ho chu ho zong hi 1 4 9 16 eng ho hi arrange kan ti tu ta chu an ni a chu Venn diagram manga kan en du ni kon ti hian kan en mai thei don ni ta hian domain chu ama sa ho zong 1 2 3 4 1 chuan enge khoi ange kal tir 1 chuan 1 a tho kal tir 1 a kal tir 2 in inga nge kal tir 4 a 3 in inga nge kal tir 9 a 4 in inga nge kal tir 16 a chu inga nge a kal tir kan ti kha om je chu ta hian 1 ani chuan 1 square chu 1 ta hian 2 a 2 kan lak chuan 2 square chu 4 ta hian a 3 kan lak chuan 3 square chu 9 ta hian a 4 kan lak chuan 4 square chu 16 kating zel khan ani chuan helai phek hi kan rap ma in a bullet train kan soi le anga domain and range of a relation kan soi meka domain and range of a relation hi engmani lawa harlo lutuka example mangin kan shil fi a chu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 thleng ni se kan ti a chuan relation a set of all hetiang hi hetia chia tur hi ni relation r is equal to r kan ti hian relation saina nan kan mang to ani tikha sheila hriat ngal sa tur ani r relation r is set of all a comma b such that b is equal to a square chu omzia chu hemi element 1 atanga 16 thleng hi a le b kan la ang b aya 1 kan lak chuan eng square moni ngai b 1 ani chuan eng square nge 1 square chutin chuan a aya 1 a oma b aya 1 a om tina chuan
next a kan kal le a true bi a true lai la eng square nge ni lo eng square ma ni lo 3 eng square ma ni lo 4 eng square nge true square chu wang chuan ta hian true om ngai ti na a true b4 chuan kan kal chho zela 5 eng square nge bi a 5 lai la eng square ma bi a 6 lai la eng square ma bi a 7 lai la eng square ma ni lo 8 la tai la eng square ma ni lo bi a 9 kan lak chuan eng square nge 3 chu heta om mo chu wang chuan 9 is equal to 3 square om zia chu a 3 bi a 9 chuan 10 hi eng square ma 11 eng square ma 12 eng square ma 13 eng square ma chuan 14 eng square ma 15 eng square ma 16 kan thing chuan 4 square lo ni thei ta ni a b a 16 kan lak chuan a hi 4 lo ni thei ta ni so din chuan a 4 b 16 4 16 kan hmu ta ni chuan domain of r domain chu masa zok zel hi kan ti kha mo eng ho zang zel hi 1 2 3 4 te hi domain chu ni a range kan ti chu an hung zok zel hi 1 4 9 16 eng hi range kan ti chu ni a chu Venn diagram hma kan en tir du chuan 1 chu 1 akal 1 chu 1 akal mo 2 chu 4 akal 2 chu 4 akal 3 chu 9 akal 3 chu 9 akal 4 chu 16 akal 4 chu 16 akal ka ting zel kha ni maya chuan hi chu rap le photila domain le range of a relation kan siêu dấu lệ to ni so next hian types of relation some particular types of relation in donila pakhat na chuan empty relation emo void ingma ni lo tina ni mai relation empty relation a chuan eng nen ma in relate lo ho kha empty relation kan ti tur chu ni mai entinan example bang thawin explain tung le ta la empty relation chu empty relation kan ti chuan relation set engemaw lai la set 1 2 3 la tai la chuan relation r hi set of all a comma b such that a minus b is equal to 6 zia chu a b hi khoi po hi kan la thei chuan chu mi te chu kan minus chuan 6 a chuak thei am kan en dawn ani 1 le 2 le 3 mi hi idu a 1 le 2 le 3 mi hi idu ila thei b 1 le 2 le 3 mi hi idu ila thei chu i minus chuan 6 chuak thei amem kan en dawn ani omem ngai to vong la om lo ni chan chu na number hi ate hlom lu to kani entinan hetilai hian 7 lo om pal hlo ta se 7 lo om pal hlo ta se relation om theyang enge chu a 7 kan lakin b 1 kan lakin 7 minus 1 chu 6 ani thei don ni amaro chu kan original set china kan nei sa kan nei min pe ka khan 1 2 3 ni an yawangin a engemaw duber laila b engemaw duber laila I in pei chuak kha 6 ni thei hi pakhat ma om lo ni chumini wang chuan he relation hi empty relation kan ti ni empty relation emaw void relation engma khi in relate the om lo ni engma khi in relate the om lo wangin chu wang chuan empty relation ti mai ta ni altro empty relation next up
universal relation ipo engmani lo universal relation po lutuk universal relation a chuan if each element of A is related to every element of A, if each element of A is related to every element of A. If each element of A is related to every element of A, universal relation to relation relation to subset of A cross A kan dito entinan A aya 1 2 3 neila chuan A cross A zong A cross A chu 1 2 3 cross 1 2 3 mai ta chuan A cross A chu enge 1 1 1 2 1 3 2 1 2 2 2 3 2 1 2 2 2 3 3 1 3 2 3 3 3 1 3 2 and 3 3 okay set of A cross A kan ti chu ki ni ta ni chuan ki universal relation ani em kan ina universal relation chu nge each element of A is related to every element of A. Each element of A is related to every element of A. Entinan 1 le 2 hi 1 hian afaina relate pui vector hi 1 1 1 2 1 3 chiang tro 2 hian afaina relate pui vector 2 1 2 2 2 3 next 3 hian avai thau hian relate pui vector 3 1 3 2 3 3 so meaning wangin every element of A is related to every element of each element of A is related to every element of A ama le ama tinan chu ama le ama kha relate pui nei vek ani 1 in a viner relate pui vek 2 in a viner relate pui vek 3 in a viner relate pui vek chu wang chuan he relation hi he relation hi universal relation ani kan ti theyang universal relation chu hemi hi ni chuan enge universal relation ni lo chu ni theyang ti kha zon na kha thei ta ni he universal relation ni chuan enge universal relation ni lo chu ani lo watang khan kan en chuan achiang le zoram r hi entinan r hi set of all a b such that a minus b is equal to 0 titaila ani chuan a le b kan pe 0 thei ho song chu enge niang mai to le a le b i du 1 2 3 la thei 1 la ta la i pe to chu nge 1 tro 1 1 2 1 minus 1 to 0 ni mio wangin a aya 2 la ta la ngai pe to 2 niang tro a aya 3 la ta la ngai pe to 0 chok to rin 3 thau atang ala them 1 2 3 chau ni kan set eti la min pekhi mo line pekhi 1 2 3 chau ni wangin kan nei thei ho zong a in minus 0 ni thei ho chu 1 1 te 2 2 te 3 3 te hi nia chu mi te chu universal relation ni vm ni velo a chan chu 1 1 le 2 2 le 3 3 te chau hi an on universal relation ni tur chuan 1 in 1 relate 1 in 2 relate 1 in 3 relate universal relation ni tur chuan 2 2 chau ni theilo 2 in 2 1 relate 2 in 2 relate 2 in 3 relate no universal relation ni tur chuan 3 3 relate 3 chau ni theilo 3 in 1 relate anga 3 in 2 relate anga 3 in 3 a relate bok tur ani kan thiam ang tro chuan
abul chang hian helai hi karap ma in vai khat ka sei non lenga particular types of relation kan nei chunga chuan pakhat na chuan empty relation chu enge void relation kan ti boka chu relation omlo void omlo empty omlo mo relation omlo ho kha void relation kan ti chuni maya chuan example chuan in ai 1 2 3 kan la chuan relation a hian set of all a comma b such that a minus b is equal to 6 ni second ta 1 2 3 mi hi du number la pei bok la 6 chok the amem omlo chumi ni wang chuan hi empty relation ni no number 2 universal relation chu inge universal relation chu if each element of a is related to every element of a element vector kha an in relate vec chuan omje chu a element le a element thau te kha khan kopui an nei ton vec chuan universal relation in don tinani R is a subset of A cross A and A chu 1 2 3 ni ta se A cross A chu 1 2 3 cross 1 2 3 which is equal to chu multiplication pa ngai ang khan ni maya 1 1 comma 1 1 comma 2 1 comma 3 2 comma 1 2 comma 2 2 comma 3 3 comma 1 3 comma 2 3 comma 3 then ni chu universal relation ani theina chan nge universal relation ani theina chan chu anwai helama mi element song hian relate pui vek mo 1 in a vine relate pui vek 2 in a vine relate pui vek 3 in a vine relate pui vek chu universal relation chu lo ta universal relation ni lo chu ngani ta ang kan tia universal relation ni ve lo tur chu example kan han ngai tu r is a set of all a comma b such that a minus b is equal to 0 a le b aya 1 2 3 number ilata kan paya 0 chok tu chuan 1 ilak chuan ngai peila 0 chok ang 1 thau 2 ilak chuan ngai peila 0 chok ang 2 thau a aya 3 ilak chuan ngai peila 0 chok ang 3 thau ma se hi universal relation ni velo na chan chu 1 1 1 1 so 1 1 universal tu chuan 1 2 1 3 om te ngai 2 2 so universal relation ni tu chuan 2 2 2 3 om te ngai 3 3 so universal relation ni tu chuan 3 1 3 3 om ngai kha jong kha edilai kan se la ke chei ta sila rap lenga atau dia hian identity relation ini identity relation identity relation chu ama in relate thau kha identity relation chu ni mai ama in relate thau mo example pakhat pelela identity relation chuan to le mai sila athau me harlo boka identity relation chuan example let us take a is equal to 1 2 3 identity relation on a to 1 comma 1 2 comma 2 3 comma 3 ama in relate how ka identity relation chu ni mai adang ong lo
Sai thui vak tur pa om lo. Kha relation. Identity relation.